Chibai vek ule. Hlawhchhamna thlentu thil 30 te kha kan sawi chhunzawm ang a, sawmparukna atanga sawmthumna thleng kan sawi dawn a ni. Sawmparukna, Over caution. Fimkhur u chuak. Awmzia chu risk la ngam lo. No risk no gain an tih thin kha. Fimkhur lutukna hi dawih vang te pawh ni ve a. Remchang min bawh pelh tirtu kha ni ve thei a. Fimkhur lutuk leh fimkhur loh lutuk pawh kha a tha lo ve ve a. Lutuk lo turin in balance kha ngai ve nih chu. Thil reng rengah a lutuk chin hi chu a buaithlak thin. Hei hi ka belh ve zeuh duh chu tunlaia Mizo te sum chungchangah scam te chiahpuam te awih awm loh khawpa pung chak chi ah hian kan huai viau a, kan risk ngam thin. Marawh chu investment a him ho ah hian kan dawi leh tlat a, kan letling ang reng a, hei hi lo inchhut ve mai mai ta ula. Kan huaina leh kan dawina kha a inletling a nih chu. Sawmpasarina Wrong selection of associates in business Hei hi sumdawnna kawng bikah hlawhchhamna thlentu langsar a ni a ti a. I chunga awm kha emaw hna i thawhsak mihring kha tunlaiah chuan upline te pawhin ti a, network market lamah chuan. An hnuaia kan thawh chuan loh theih loin min influence thin. Hlawhtling tak, fing tak leh min inspire tu, min ti phur thei tu ni se duhthusam a ni a. An hnung kan zui dawn chuan zui tlak leh entawn tlak kha thlana tha nih chu. An tawpna kha kan tawpna a ni ve thei. Han en vang vang ta la, i chunga mi emaw i boss kha a tawpna kha a hlawhtling em? I tawpna tur ni ta se i duh ngem tih kha inchhun hmasak a ngai nih chu. Sawmpariatnaah chuan superstition leh prejudice a ti a. Prejudice tih chuanin hrechiang si lova ngaihdan siam emaw pawngpaw duh bur te, pawngpaw duh loh bur ang chi te khang kha prejudice a nia. Puithuna at thlak ring lutuk leh prejudice hrat apiang te tan khan hlawhchhamna kha a hnai a ti nih chu. Kan tana tha tur pawh pawngpaw hnawl bur, tha lo tur pawh eng emaw vanga pawngpaw thlan leh bur, political party ah a chiang hei chu. Mi, finna tlachham apianga hei chu a hluar ang a ti a. Mi hlawhtling te hi an rilru hi a inhawng a, hlauh ngah lutuk an ni ngai lo, puithuna at thlak thil kan tih ah te pawh hian. Sawmpakuana chuan Wrong selection of vocation, mahni kalna tur, eizawnna tur line thlan sual. I ngainat lem loh thil kha hlawk viau mah se i hlawhtlinpui kher lo maithei. Fulfilment kha a awm thei lo. Thinlung leh tih tak zeta kan tuina hnaah chuan hlawhtlinna kawng kha a kaw bik a ni. Hei chu kan hre vek ang. Sawmhnihna, Tum khata thil tih kual dem dum, thil pakhata insawr bing loh. Thil pakhatah bul kan tan a, a hnu lawkah thil dang, reiloteah a dang, khatia zuan lawr lutuk kha hlawhchhamna zawk a ni. A tirah chuan kan chem kalna hre tur khan kan ti chhin kual vel tur te pawh a ni a. Mahse tum khata tih kual dum kha engamah hlawhtlinpui lohna kha ni thei a ni. Ti thei zel zul chhawr tlak si loh kha kan ni ve thei a nih chu. 21 naah chuan pawisa hmang thiam lo leh hmanna hre lutuk tan hlawhchhamna a hnai. A bik takin bul tan tirah te leh sum lama dinhmun sawh ngheh hma chuan awmze neia inkhawl te, lak luh atanga chumi zat tia fix thlap te kha a tha a, hei chu kan hriat sa vek a ni a. 22 na, Lack of enthusiasm, Thathona leh phurna tlachham, tuichhuah reng ngai ang chi tan kha chuan kawng kha a kaw viau lo a ni. Ngaihtuah ta ula chutiang ngur chuai lutuk mihring chu inthawhpui peih angem? Sawm reng ngai emaw, sawm chhuah reng ngai ang chi kha. A ziaktu hian enthusiasm hi contagious a ni a ti a, awmzia chu phurna hi midang kan kai thei, kan thathona khan midangte a chawk phur ve thei a nih chu. Emaw, midang phurna te pawh kha keimahni pawn kan la chhawng thei a. Mi phur thei tak hi chu thil tihna reng rengah lawm, welcome, hi an hlawh thin a ni. Winston Churchill hian hetiang hian thu tawi a nei bawk a, Success is going from failure to failure without losing enthusiasm a ti a ni. Hlawhchham rih chung pawha. Kan phurna leh thathona hloh si loa beih nawn zel hian hlawhtlinna chu a awm a ti nih chu. 20 pathumnaah chuan mihring intolerance, midang ngaihdan te thlir dan te ngai thei lo, inkhar tlat ho hi tiang hi tawrhhlelh awm tak an ni a ti a. Kan ngaihdan chiah dika kan hmuh a, mi chu dik loa kan hmuh zel chuan finna thar kha kan seng lut thei lo. Chung mite chu heng thil pathumah hian ruih chilh an tam bik. Pakhatna sakhuana, pahnihna hnam bilah, hnam bil issue ang chi a te, pathumna political thilah. Hei politics party ang chi ah pawh hian party ruih chilh te an awm thin hi. Kohhranah te pawh mahni awmna pawl chauh dik a ngai te, pawl dang chu hremhmun a tla vek tur a ngai ang chi te khan awm thin a ni. Khang kha mi a a ah thawkna tih nih chu. 20 palina chuan intemperance. Intemperance chu insum theih lohna, tisa duh zawng thilah. Intemperance zinga min ti chhe thei hlauhawm zual pathum chu ei kawngah a nia, chuan in kawngah a ni bawk a. Chuan sexual activities, hurna lam kawngah hursualna. Ngaihtuah mai mai ta ila, heng thil pathum hi vanduaina kan tih thlen tu lian an ni. In tih ve tho ka ring a. Thil reng rengah a him chin leh a tawk chin kha awm tih kan hria a. Keimahni kher ni lo, midang chunga vanduaina thlentu pawh min nihtir thei a ni, heng thil pathuma kan insum theih lohna hian. Entir nan, mipa pakhat tisa chakna insum thei lo khan hmeichhe naupang dam chhung vanduaina kha a thlensak thei. Kan hrethiam mai ang a. A nih loh pawn mi pakhat zu in lama insum thei lo khan motor te khalhin midang nunna te a laksak thei. Midang hnenah khan vanduaina a thlensak thei a nih chu a insum theih lohna vang khan. Khati khan kan hrethiam mai ang a, insum theihna hi thlarau rah a ni tih Bible te pawn min hrilh kha. 20 pangana hi Inability to co-operate with others, midang thawhpui thiam lohna. Tiang hian an sawi thin a, Masawn chak i duh chuanin nangmah in thawk la, mahse thui tak thlen i duh chuan midang thawhpui rawh an ti thin a ni. Midang thawhpui thiam loh emaw theih lohna hian kan nih tur ang nasa takin kan nih loh phah thei a ti a. A dik khawp mai a, thawh ho thiamna te hi skills vek a ni a. Mi chapo leh lansarh duhmi apiangin thawh ho an thiam lo emaw an duh lo. In awi zawng a ni em ka hre lo a. Kan thawh ho thiam lo leh thu duh vang a nia pawl leh kohhran hrang hrang Mizoram zim te ah pawh hian kan tam em em a ni. A zahthlak zawk a lehlamah chuan hlawhchhamna thlentu pakhat chu thawh ho thiam lohna a nih chu point 25 naah chuan 26 na Mahni hlawhchhuah ni lo thuneihna emaw hausakna kan luah hian hlawhchhamna a hnai a ti a. Hei chu a zawng zawngah a dik kher lo mai thei a, mahse a tam zawkah chuan a dik a ni. Thuneihna, lalna emaw hausakna inrochun thilah mahni thawhchhuah ni lo, entirnan milar leh hausa fa, pate rosum chhiatpui kha tunlaiah pawh inhre teuhin ka ring a ni. A nih loh leh hausa thut te, thawhrimna tel lo hausa thut ang chi te. Dinchhuahpui an awm lo kan ti lo va, an awm a ni. Mahni tawka hlawhtlinpui loh phah kha an tam zawk a ti ni. Chuvangin mi hausa tak tak, a fing tam tak chuan an fate hi an neih zawng zawng an rochun duh miah lo a ni. Chu tak chu keini rochun tur nei lem lo te ho vanneihna kha ni ve leh a. Quick riches are more dangerous than poverty a ti ni. Hausak thut hi retheih aiin a hlauhawm zawk a ti nih chu. 20 pasarihna Intentional dishonesty Mi dik lo leh rinawm lo, dik lo taka thil tih hreh lo tan hlawhchhamna a hnai. Honesty is the best policy tih a ni a. Kan chunga awmte Hna kan thawhsak te emaw khan kan duhthlanna em em ni lo pawhin dik vak loin thil min tihtir thei a. Thil pawi thui lutuk a nih lem lo a, kan thu a nih lem loh bawk chuan a zia tak kha la awm a ni. Mahse dik lo tih hre reng chung leh mahni duhthlanna ngeia dik lo taka thil ti thin te tan hlawhtlinna zik tluak kha a beisei awm lo a ni. Tunhnai a nih loh pawhin nakinah. Fate ah thleng pawn nghawng tha lo kha a la rawn nei hrim hrim dawn a ni. 20 pariatnaah chuan mahni chang hma chauh hai leh mi chapo tan hlawhchhamna a hnai. Kei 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 tifai vek ang chi leh mi induh kan ti dawn mi? Ego nei lian lutuk ang chi kha. Ego kan tih hi hlawhchhamna thlentu a ni ve thei a ni. Nihna sang duh lutuk te pawh aniang a. Hlawhtlinna chu mahni inhai vur hmasak lam ni lovin luan chhuah hmasak lam a ni an tih thin hi. 20 pakuana chuan guessing instead of thinking thil eng emaw ah ngaihtuahna fim seng si loa rindan kalpui thinna a nihna dik tak facts hre tura ngaihtuahna seng peih si loa mahni ngaihdan opinion kalpui hmiah hmiah thin hi ngaihtuahna hman peih loh thatchhiat vang a ni a ti a ziaktu hian. Chutiang attitude kan neih reng chuan hlawhchhamna kha kan tawng baw thei a nih chu. I chet chhuah hmain ngaihtuah chiang hmasa rawh tih thufing te pawh a awm a. Four Agreements bu-ah pawh khan point pakhatah chuan assumption kal thuipui lutuk suh tih a nih kha. Kan ngaihdan leh hmuh dan hi thil nih dan kha a lo ni vek si lo a. Ngaihdam siam zung zung leh ngaihdan ngah lutuk te hi a tangkai lem lo a ni. Thu dik hriat kha a pawimawh zawk. A tawp ber sawmthumna mi tam tak hlawhchhamna thlentu lian tak chu lack of capital, sum lu neih loh. A bikin sum dawnnaah bul tan tir chuan tawnhriat te a la tlem a, chuvangin hlawhtlin mai kha a la harsat deuh dawn avangin khami in recover na tur sum lu kha a tlem lutuk chuan hlawhchham kha a awl dawn a ni. Mahse phek danga a sawi fo tawh angin pawisa neih loh hi retheihna bulpui ber a ni lem lo a ti thin a. Hemi point pawh hi a tawp berah a rawn dah ta reng bawk a. A chhan chu engmah nei lo atanga ding chhuak hi an tam a ni kan hre vek. Chhuanlam number one ni lo se chhuanlam tawp ber kha ni zawk rawh se. Tum chuan kawng a awm an ti thin kha. Sap ho hian Thil i tih dawn reng rengin i tihna chhan tur a huai kha a strong viau chuan a tih dan tur how kha chu a rawn awm zel mai thin an ti a. I hlawhtlin duhna chhan kha a nasat pauh leh kawng chu a rawn awm zel mai dawn a ni. Entirna tha deuh chu hei RV kawng pawh hi hun thar velah hian an dang thin a ni. Hun thenkhatah hian. Mahse a tum tak tak tan chuanin kawng hi awm zel khitah tlang lamah te khu lamah te kha kha a hip tu chak vang a ni. Chuvangin kan hlawhtlin duhna chhan kha a hip tu kha a chak chuan kawng kha awm zel mai dawn tihna a nih chu. Capital neih lo kha hlawhchhamna thlentu a nih ve rualin hlawhchham phah nan hmang lovang u ka lo ti ve nih chu. Awle heti zawng hi ni a hlawhchhamna thlentu 30 te chu lehpekah kan inhmu leh theuh dawn nia.